Awle, tun hun atana ka thupui han thlan chu i piang thar tur a ni tih hi a ni a. Kristian, Isua Krista ringtu ni inchhal zawng zawng te hian beisei leh tum goal kan neih chu van thlen hi a ni. Engpawh ni sela kan thupui innghahna atan Zona bungthum chang thum thu hi lo ngaithla hmasa ila a tha awm e. Johana bungthum chang thumah chuan tihian kan hmu a, Tih tak mevin tih tak mevin ka hrilh a che, mi tu pawh a pian thar loh chuan Pathian ram a hmu lo vang, tiin Johana bungthum chang thumah khan kan hmu a ni. Awle kan sawi tak ang khan ringtu inti zawng zawng tena kan beisei van thleng thei tur hian eng nge kan mamawh tih chu a chiang khawpin a lang a. Isua Krista hun laiah pawh khan rawngbawltu ropui tak mai pakhat chuan a thinlung ruak hnawh khat tur leh van thleng thei dawn loa a inhriatna a thinlunga amah in rin zawh lohna lian tak mai nei hnawh khat tur khan Isua Krista a pan a. Mite ngaihsan leh thusawi thiam tak a ni chung khan amah khan kim lo van thleng zo dawn loa inhriatna a nei tlat mai a ni. Chumi tifamkim tur chuan Isua Krista hnenah Zanah a rawn pan a tiin Bible ah chuan kan hmu a ni. Mi hriat lai pawhin a pan ngam lova, rawngbawltu ni a, kohhran hruaitu ni a, zirtirtu thusawi thiam tak maiin a mang anna mi hriat laia Isua Krista hnena han zawh te kha a hre em em a ni. Nimahsela Isua Krista hnenah chuan Rabbi, van ka thlen theihna turin, chhandam ka nih theihna turin enge ka tih tur chu tiin a zawt ta a. Isua chuan, Chiang takin ka hrilh ang che. I piang thar tur a ni tiin, i pian thar loh chuan vanram hi i thleng thei dawn lo a ni tiin chu rawngbawltu ropui tak mai chu a lo hrilh a ni. Nimahsela kha pa khan rawngbawltu ropui tak, Kristian tha tak a ni chung khan pian thar dan pawh a lo hre reng reng lo mai a, piang thar te nun dan pawh a lo hre lo a, kha khan a rilru tibuai ta. Isua Krista hnenah chuan engtin nge ka pian thar ang? Nu pum chhungah lutin ka piang nawn leh thei dawn em mi tiin a zawt hial mai a ni. Nimahsela Isua Krista chuan Jona bung thum chang 16 ah khan a pian tharna tur leh van a thlen theihna tura rahbi pawimawh tak mai a tih hmasak ber tur chu a lo hrilh ta a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Tu pawh amah a ring apiang chu an boral lo va. Chatuan nun a neih zawkna turin tiin a lo hrilh ta kauh mai a ni. Chu piantharna thu chu, a piantharna tur thu chu Isua Krista chuan a hrilh ta a ni. Aw le vawiina ringtu inti zawng zawng te hian kan beisei van thleng tur hian pianthar kan mamawh si a. Kha rawngbawltu rinawm tak ang khan pianthar dan hre lo rawngbawltute bawk an awm thei a. Rawngbawltu ni reng chung si a. Van thleng dawn lo a inhria te, keimahni nun induh thawh loh riau na nun te pawh kha kan lo nei thei a ni. Chuvang chuan vawiina mi zawng zawng te hian ringtu tha tak nia kan inngaih lai hian Kristian nih ringawt te, Kohhran hruaitu nih ringawt te, thusawi thiam nih ringawt te, mi zahkai nih ringawt te hian van min thlen zo dawn lo a ni tih he thu atang hian a lang chiang em em mai a ni. Chuvang chuan Vawiina ringtuten kan mamawh ber mai. Van thleng thei tura min chhertu nun chu pian tharna nun hi ni tih a lang chiang em em a ni. Chu piang thar nun chu engtin nge kan nei ang tih Jona bung thum chang 16 kan hmuh ang kha kan hriat reng a pawimawh a. Chumi nem ngheh nan chuan Korin thawnhnih bunga chang 17 ah khan Paula chuan min lo hrilh a. Chu mi avang chuan tu pawh Isua Krista awm chuan thil siam thar a lo ni a tiin min hrilh thlap a ni. Awle vawiinah hian nitina insiam thar tur, nitina Pathian nena inpawl tharna nun neia inhlan thianghlim tur kan nih vangin van thleng thei tur piang thar ten chu nun thar duhawm tak chu kan neih hi kan tih mak maw a nih si avangin Ringtu inti zawng zawng kohhran hruaitu kan ni emaw, thusawi thiam kan ni emaw, thiam lo kan ni emaw eng nun pawh nei ni mai ila. Pathian hnenah kan nun hlan ila. Pathian nun neitu chu engtin nge chu piantharna chu ka nei ang tih ngaihtuahna kan lo nei ni mai thei, pianthar dan pawh kan lo hre fiah thiam zo lo pawh ni mai thei a. Kha rawngbawltu ang tho a rawn piantharna dan pawh hre thiam lo kan lo ni mai thei e. Eng dinhmunah pawh ding ila. Pathianin min hmangaih vangin a Fapa Isua Krista min pe a, chu chu ka tan a ni a, ka tan kawng rawn hawngtu a ni a, a thihna kha ka tan a ni tih thinlung taka pawm chunga Pathian lamah kan thinlung kan ngaihtuahna kan hlan a, rilru leh thinlung tih tak zeta tawngtaina nen kan inhlan chuan chu nun thar pian tharna duhawm tak mai van kan thlen theihna tura kawng chu kan tan a rawn inhawng thar leh thin a ni tih hi kan hriat thar atan a pawimawh em em a ni. Mupui pawh a thla hlui te chu lo ṭil a, thla thar duhawm taka lo chawr sei hnu chuan vansang takah thlawkin nuam ti takin a leng leh ṭhin angin keini ringtute pawh hi Pathianah kan rin a nghat thar a, kan chakna te siam thar a nih leh chuan Pathian tana hna ropui tak thawk tur hian sang taka thlawk turin kan thla te zapin rinna-in kan leng leh thei dawn a ni. Chu nun chu kan neih theihna turin vawiinah hian ringtu Ka unau duh tak kan zavai hian chu nun kan neih theihna tur chuan kan nun hi Pathian hnenah i hlan thar ila. Hun duam tak nei thei turin, chatuan ram thleng zo ngei turin Pathianin kan zai min kaihruai theuh rawh se. Amen.